Vawiin hi ni engzah nge an khah? Ni 16. Ni 16 January 2021 ah hian Pu Chidin Sangpuia'n a vawk kha in sak nan a tal a. Chu chu a beng hi pu neih lawm an pu ka tum a ni. A vawk a vawk talh hun a rulh tur a nia. Pu thu tiam a nih loh chuan heng thil inrulh hi tha lova. Pu neih lawma ka zawt a che. A beng hi i puk dawn a, i vawk talh hunah i rul ngei ang em? Aw, rul ngei ngei ang. Aw, Pu Chhitin Sangpuia kha i phal na liau liau a ni em? Umm, ni e. In nun a hau ang cheng em? A hau pawhin kan tuar tawh mai nia chumi hau pawhin. A, Pu Lawma ka zawt leh che, in nun engai tiang len lul i rawn hawn a rawh mah buai thlakin ti se engtinge i rawh tir ngam ang em? E, rawh tir ngam ang, aw. Aw, an rawh tir, aw tikhan. A rulh hun tur kha kum khat aia rei nih chuan a pung dawn a. A beng lehlam maw? A beng lehlam a pahnih te. Aw kan chhinchhiah e. Min lo hre chang lo va, midang a lo lei tir anih chuan a sa dah that kan duh zat zat leh kan duh lai lai kan zu la ang. I pawm em? Pawm e. Aw tunah hming a lo sign ang. A hriatpuitu te an awm dawn em? Tunah hming a lo sign ang. Pu Hranga hriatpuitu a rawn sign ve ang. Pu Zai Sanga Pu Sangpuia sign leh phawt ang. Pu Sangpuia sign leh ang. Vawk beng in puk a nia. Hming sign zel a ngai. Aw Pu Hranga kha hriatpuitu a. Hriatpuitu. Hriatpuitu a ngai maw? Pu Hranga a hriatpuitu. Chuan tunah an inpe ang i thu tiam tur ka pe che tur. Aw tunah vawk beng i puk hi lawm takin ka pe che a, rinawm taka mi chha mi rul leh turin ka pe che a ni. Chibai. Ka rul ang e.